Courtney chuan chak takin motor alo khala au nau nu Tessa phurin an hlim dul hle ngai thataka anom dul lai chuan Courtney phone alo ri chena a motor khal lai chu angai sak lo phani chuta Tessa alo tre tuara leibula motor ding lai chu su in lui omna lama an thlok liam ta anau Tessa chu van doi thak takin aboral Courtney chu nurse training lai ania damdoina chuan damlo te vilin alo buai hle damlo pakhat thi to anga an ngai doctor ten an chan chuale chu thil alo zota thi chonga I om lai kha ila she thayem ti in chunu chuan I mangai le leina nai I chan ve toem tin alo zot le ta Courtney chuan chan ngai na shelovin alo en rengani chuti lai chuan rei le Marlo medical student ve thau te chu damlo dang boi puin an lo in hial bora chumi zan chuan Courtney chu library a kala mishing kan thi nuwa kanom dan chanchin an ziana te chu uluk taka chiarin alo zir chiang chuti lai chuan azir lai pui thau Sophia rilruha mel taka lo thu chu awamua abula kalin engwanga lungchiang ani azota Sophia chuan anzir lain arilru ati boi thule anuin le khazir tura anur boi reng thu alo shil Courtney chuan athayang to kalo hnem ve in hokonga chuan hlo thling turin kan thorim ve anga ania atia atuka chuan Courtney Sophia Marlo rei le zirlai dang te chu anzir tir tu pa in an thil hriat tur poimo te lo thilin class a an lo thu thapa in thada thei an ni lo zia le mishing nun na chu an kuta ani thu alo soi medical student ve thau Jamie hi mi ho satak fapa ania an zirlaya chuan aril ru pelovin azel thelbi khle Jamie le Courtney te hi in ngai zong an ni chun chol lain Courtney chu Jamie bula kalin zan lama in hnoya an thil ti lai en pui turin soma engti turin nge tia azo chuan local la ishema yang tin alo chang zana chuan basement a Jamie ron thlengin Sophia po alo om toa engwanga helaya min ko nge in ni tia anzo chuan Courtney in kan mamo chelom alo ti postmortem scan na turin khol lian tak chu laptop an koneka chuta Courtney in an thil tumber chu soi chuakin mishing an thi don naya an thluak omdan chu zirchian adu thu ashila chu baka kan thi nuwa mishing te omdan le ngai tuana chu ashiat chak ber ani bok electrica insok na chu ama taksa mang turin athian te chu ashila chu chuan alungphu second somruk chung ati top don ani chu ti lai chuan athluak na tho dan chu khola alowin record vek bokang until en chin tura chuan Sophia chu a hlau thong dewa ma se Jamie ero alo phur le Courtney chuan kachunga engthil po thleng se mo in phur lawang ti lekha a sign vek to thu alo thila chumi hnu chuan an thil ti tur chu an kaltlang pui don ta Courtney chu chiwin ni khoshelovin an siama khol chunga alu don lain Jamie an alungphu alo ti topa Courtney chu mithi ang chianita Courtney chu atharawin ataksa achua san ngala ama chu azuk in muthayani khopui chung te chu a mu voi man second somruk aral chia tin Jamie le Sophia te chuan ti dam le antum ngala ma se aum nga in ala om reng Sophia mang ang chuan rei akova rang takin alo thleng rei chuan Sophia le Jamie ten anzir lai pui minute khat chuang lo thito tinun le tuma an phe boi chu aron huwa chu ti lai chuan Courtney chu building chung lama lo thlok chawin van bo ruak le thil eng sep kara alo oma athil ton mek chu nuam ati hle ani chu ti lai chuan a thian ten Courtney chu an lo ti dam le a Marlo ron thleng ve le in
aruka a thian te thil ti chu alo hre ve le ani hemi hnu hian a thian ten Courtney chu a thil ton le a hriat te an zawt nga la arin lo takin re le dam diaya boruaka a awm dan chu alo soya chumi hnu chuan a thilaya Courtney thluak an record chu an en hova an thil hmu atang chuan phurna tam tak a siam pha a thluaka chuan thil engmak danglam tak lo langin an thil la hmu ngai lovani atuka chuan class a Courtney chu nidang anglo takin an zirlaya rilru a pe a doctor zona harsa tak tak te chu felfai takin alo changa midang chuan mak ti takin an lo en class band no in kum som chuang atum to lo piano chu akidik thlapin a play le theya a thian te chuan reilo te chung a thi wang khan a fin na le thiam na chu nasa takin apunga an ngai Courtney ina a ho hnu chuan rooma thoma hria batapa mishing ni om tak lo om chu hmuin a phu chiang hle an en le chuan tuma a hmu bok si lo an thil ti khan a chunga a thalo zongin na a thok ve ti a hre thiam ngal mithi to thlarau omna kong khar chu atan alo in hong man ani ma na ma se kir le thei ani to lo atuka chuan Jamie chu hun reilo te chung thi turin alo pu cha le me ka a thi lai chuan abial nu hlui Alicia nen khopui chunga baika in phurin chak takin an lo tlana a thian ten an ti dam le don lai chuan Alicia chu atham ral ngal kho chung re taka lo omin aron har chuak ve le ni chumi zan chuan an thian hovin an experiment nei chu hlo thlinga nga in an lo mani Jamie le Courtney te chu info pin an om fal du na Courtney chuan thil danglam tak mu inayem tia azo chuan a thil ton chu a soi thadu lo atuka chuan damdo ina damlo serious deuh pakhat chu Jamie wangin alo dama atak satana thatur damdoi doctor hriat lovin alo peruni a thian ten an kalsan hnu chuan Alicia in kongpui atangin thinrim hmel taka alo en reng chu azuk mu a chumi zan chuan an thil ti chu chhun zomin Marlo I hun a thleng ve a midang anglo takin minute thum chung thi adu thu a soi zoimo nga ni khoshelova a om hnu chuan swimming pool chunga alo chenga tual thattu ti lo in ziak chu chiang takin a hmu thei ani chuta jellyfish tam tak abula chuan an ron oma amang ang to hle a thian ten ti dam le tumin an lo bei ve ngat bok reife nuwa Marlo chu an chan chuak thei thra mani zana chuan an thian ho chu an in mu khoma Marlo chuan a thil hmu le ton chu midang a hril thadu bik vak lo adot le ati ve tur Sofia bula hun rei tak thi chu a hlau om thu alo hrila Sofia hun a thleng ve ta a thi lai chuan hun kal toa an class a alo oma an classmate Irina saruak thalak chu internet a midang chuan enin an lo nui soa Sofia an ti dam le hnu chuan damdo insecurity ten an lo uma manmo takin motorin an tlan chuak ngal chumi zan chuan party na hmuna kalin anin ti hlima a thian te le midang lam kara Courtney chuan anau te sa niom tak hmuin a zui ngal thok le khata mumang angin aron om thuta anau nen an accident na motor kha ama loka alo ding ani achung avabi chuan motora tuilo om khatin te sa ruang a hmu a aron har chuak le hlol mai chumi zan chuan Sofia le Jamie te chu hodunin Sofia ruma an muduna anu in a hriat chuak chuan a thin rim hle engpo ni se Sofia chu ami zia a in thlak to a anu po a chang let ngam to ani Marlo le rei te po an lo hoduna chumi zan chuan Marlo in a thuru ka hril
damlo pakhat jellyfish turin afan chuan damdoi diklo alo pe ka wangin anun na chan pha a hun reilo te chunga a thi lai khan ama wanga thi chu a hmu thu hlauthong ti hriat takin a soi rei chuan a thiam ang to ka lo hnemin mi tha tak ani thu alo hrilh ve a in ngei takin anom dun zui heti lai hian corny rilru a tesa kha aum renga an che sualai te angai to chuak tuya tanga ron chuakin motor chu apil zuya mi pakhatin alo chan chuak ani Jamie chu a chen na longa kir lein khuma Alicia trap awa hmu a uluk taka an en chian chuan alo bo le dai chuni in chuta naute trap thom a hrezui longpin dana an thil da thatna chu hongin naute puana in khu niom tak alo oma a khuna puan alakanga engma aum box si lo a hnunga tharau ron in lar chu a hmulo hlau zokani a phone lo ri in an chan chuan corny alo nia anau thi to a hmu thu hlau thong o ti hria takin aron soi apartment a local vat turin atia corny in a thlen hnu chuan thom a hrele a ama video in recordin damdo in basement a an thil ti te chu a soi chuak khamini atang khan aril ru a boitel tela mithi to te hmu in thom rap thlak tak tak te chu a hrele thin chu ti lai chuan te sa thom a hria a chu lam chu pan ngalin sitting room a anau chu alo omani te sa tharau chuan aron zuya man mo takin tukver atanga pon chua theina lama chuan a chuak ngal te sa chu stepa loading in anam thla a corny chu a thi pha ta ni atu ka chuan doctorin corny thi thu chu a thian te alo shila an thil hriat chuan a thong hle soitur po an hrelovani corny in tun hnaya boina anei le nei lo azo chuan tuman an thil ti kha an soi du lova medical school atangin an hno chua pha thei ti an in hria hemi hnu hian marlo chu ruang da thatna hmuna kalin corny phone lak atuma a thian nu ruang a hmu chuan alung chle banga tual that tu ti in ziak a hmu le a phudeu zok chuta lai dron thim thutin damdoi diklo apek wanga thi to chu alo in lara chuti lai chuan longa Jamie an naute trap thom alo hrewe renga thoma re fel chia tin a hma a Alicia alo lang thuta ranglu tukin long a chua san ngal chumi hnu chuan an thian ho chu anin hu khoma corny a thi ma a video record chu an ngai thla thrap mai a thi ma loka a hlau thong treri chu an hre thaya anau te sa thlarawin ati boi wanga thi ani ngei an ring an thian ho chuan hun kal to a an thil ti swalte an soi hova Jamie chuan abial nu Alicia chu arai wanga a then thu a soi chuak mishing dam lai thla in Jamie ati boi thu an thriat chuan mak an titel tel Sophia in a classmate lui Irina chu thikin a thalak interneta ati dar chiam thu alo soi ve bok hemi hnu hian Sophia in corny hne na tangin message adonga abialpa alo mut pui wang chuan tongkam chedeu devin aron an khumani Sophia chu elevatora a chuan lain damdo in hnuai bera adinga kongkhar aron in hon chuan chulai hmun chu an classroom hlui alo ni reng mai alet le don lai tak chuan Irina thla a hmu bok Sophia po amang ang to tak zetani chumi hnu chuan Sophia le Jamie te in hmu in hun kal toa an thil ti diklo te siam that angai thu an soi duna Sophia chuan Irina zong chuakin achunga a thil ti diklo zong zong te chu a hril veka a in thiam lo thu soin ngai damadil ngalani Irina chu atira chuan a thin rim ve dewa ma se Sophia chu angai dam thu alo hril heti lai hian Jamie po Alicia zongin azin chuaka
avoi khatna tan afapanen anin hmuni hun kal to a athil ti sualawang chuan ngai damadila mase Alicia chuan athu soingai thadu lovin akalsan atu kamarlo chu damdo in pana ain khal chua lain ama wanga thi chu aron in lar le a thothei lova siamin ache sual phani lauthong takin atlan chuak le ngal chumi hnu chuan a thian ten biak po antuma a chang thei bok si lo rei chuan a motor parking garage a hmuwa rang takin basement laman pan ngal marlo chu experiment anti na hmuna chuan alo oma ama in alungphu alo ti top chu ni in marlo chuan damlo ama wanga thi chu a hmuwa ngai dam adi lain alo beilet chuti lai chuan a thian ten ti dam an lo tum ve mek bok marlo chu alo la soi sachar chara rei beidong chuan alunga damdoi na chiwa omzia anei thei tak tak lo marlo chu thildum hian alo hi pa chuta korni ron langin nangma kha in ngai damangai alo tia thok le khata aron har chuak lol mai hemi hnu hian Jamie chuan afapa le Alicia bul naya inson atum thu asoya nakina angai dam thai beisein marlo chuan an pu bula ama wanga peisian thi thu chu alo shil ve bok basementa an thil ti zong zong chu ti top thain an shia evidence te chu tuya an pai vekani zana an thian ho chu anin mu khoma korni ihla play thin kha an ron play chuan an ril ruwa korni alo lang ngal atop nan an thian nu tan zuno an dom tlang ani